Inhrawt hian hriselna atan tangkaina a nei em? Pathian thu nen a inkal em? Hetiang zawhna te chhang tur hian zep leh sumkar nei hauh lovin i han sawi phawng phawng dawn teh ang. Inhrawt awmzia hi chu sawifiah kher ngai lovin kan hre chiang tlang hle turah ngai ila. A tak taka inpawlna hmang lova mahni remchan dan anga tisa chakna inhrikthlakna hi a ni, ti ila a fiah mai awm e. Inhrawt hi mipa ngai tawh phawtah chuan a mikhual lo hle a, mipa leh hmeichhia khawi ram leh hnamah pawh a hluar em em vek mai a ni. Doctor leh scientist ten ngaihdan in ang an nei a, chu chu inhrawt hi natna a ni lo tih hi. Mi hi thlamuang taka a inhrawt hian a thluakin chawl chi hnih, dopamine leh endorphins a siam chhuak hluai a, Hengte hian rilru hah hluah hluahna an ti nep a, ngaihtuahna an ti nung a, rilru chi ai tur an thawi dam thei a. Hei vang hian mi tam tak chuan an inhrawt zawhah hahdam huaiin an lo inhriat phah ta thin a ni. Inhrikthlak lai tak hian rilru leh taksa a lo hahdam a, hei hi relax state tih a ni. Mut a lo chhuak mai thin a, mut a tui zui hle bawk. A tak taka midang nena mipat hmeichhiatna hman a nih miau loh avangin naupai hlauhna a awm lo a, inpawlna atanga natna inkaichhawn theih lakah rilru hahna tur a awm hek lo. Chuvangin inhrawt hi inhrikthlakna him ber a ni, an lo tih fiamthu phah thin. Mi in a inhrawt atangin a taksa nih phung a hriat chian zual phah thei a, mipat hmeichhiatna lama a chak zawng a man theih phah ve tlat bawk a. Hei vang hian kawppui nena inlaichihna tha neih kawng thlengin kawng ro a su ve thei an ti tlat nia. Mipa bik tan inhrawt hian chibawm a ti hrisel thei a, chibawm cancer veng thei a ni an ti teh tlat bawk. A thatna kan han sawi ta luam a, kan hriat tur pawimawh tak ni ta chu inhrawt hrim hrim hi chu taksa tan a hlauhawm hran pa lo a, amah erawh chu tih luat tuk leh at chilh bera neih chu a tha lo tih hi. Engtik lai pawha inhrawt ringawt i rilru ah a awm a, i hnathawh a tih buai a, midang nena in inlaichihna te a tibuai phah a nih ngat chuan i hur herh hrim hrim tihna a ni lo a, Rilru lamah chian lohna in a tlak buak ta che a ni tih hria la, rilru lama buaina enkawl thiam doctor pan vat ang che. Thlalak leh ennawm duk tak lo en chunga inhrawt fo hian inlaichihna a ti chhe thei hle a, a tak tak aiah ngaihtuahna rama chen veng vengna a thlen awlsam a, midang laka inlak hranna hial a thlen thei tih hria in sim vat tum tur a ni. Inhrawt aiin milem leh ennawm duk dak lo atchilh hi a hlauhawm daih zawk. Zing lutuka inhrawt fo hian chauh ngawih ngawihna te, ngaihtuahna sawr bing theih lohna te, thil tih phur lohna te a thlen thei a, a bikin kum naupang lamah a thlen nasa zual hle. Hei bakah hian inhrawt nasat hian kawppui laka chak tawk lohna thlengin harsatna a thlen thei tih hriat ngei ngei tur a ni bawk. Medical science tarmit atanga thlir chuan a kha tawka inhrawt zeuh hi chuan harsatna a thlen lo mai ni lovin hriselna kawngah thatna a nei ve zawk tlat a, chutih rual erawh chuan a lutuka tih erawh taksa chhiatna thlen thei a ni lawih si. Ei leh in te, mut leh taksa sawi zawi te ang chiahin a tawk chauh a kalpui thiam a tha tihna a nih ber chu. Inhrawt ngawl i vei loh nan heng te hi lo zawm ang che. En nawm duk dak lo en ngai suh. Taksa sawi zawi uar rawh. Midang te nen inlaichin a tha neih tum rawh. Midang thikna rilru pu suh. Inhrawt ngawl i lo vei tawh a nih chuan tanpuina zawng vat rawh. Aw le, tunah chuan Bible thlirna tarmit atangin inhrawt chungchang hi i han sawi ve thung teh ang. Bible hian insum theihna hi thlarau rah a nih thu min hrilh a, hetiangin, Thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve, tiin Galatia bunga chang 22 leh chang 23. He mi awmzia chu insum theihna hi chak lohna entirna a ni lo a, thlarau rah a ni zawk a nih chu. Bible hian mipat hmeichhiatna hman chakna hi sual a ni e tiin a sawi lem lo a, nimahsela tisa chakna laka insum turin min vokhan thung. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela thil engkim tih a tha kher lo. Thil engkim tih ka tan a thiang a, nimahsela eng bawiah mah ka inphal lo, tiin Korinth thawnkhat bungruk chang 12. Nawmchenna atana mipat hmeichhiatna hman chakna rilru ngawr ngawr hi sual a ni hran pa lo va, a taka tih puitlin kha sual chu a ni zawk tihna a ni awm e. Lal Isua khan thil sual hi ngaihtuahna ah a inṭan hmasak ber thu a sawi a, hetiangin, Kei erawh chuan tu pawh ngaihchaka hmeichhia melh apiang chu a thinlungah a ui re tawh reng a ni tih ka hrilh a che u, tiin Mathaia bunga chang 28. Heta tanga chiang ta em em chu thil sual tih duhna hi rilru atanga inṭan a ni a, chutiang bawkin insum theihna pawh hi rilru put hmang atanga neih a ni bawk. Thessalonika thawnkhat bungli chang thum atanga changa ah chuan Pathian duh zawng inthianghlimna tur chu hei hi a ni, Inngaihbansan ula, Pathian hre lo Zentel hote anga hur kawngah chak lovin, thianghlim leh chawimawiin mahni bel vawng thiam theuh ula, tih kan hmu a. Hur kawnga insum hi ringtute tih tur a nih zia te, inhrawt pawh hi ringtute tih atana thil dik a ni lo tih kan hre thei awm e. Korinth thawnkhat bungruk chang 19 leh chang 20 ah chuan, A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh, Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni le? Mahni ta pawh in ni lova mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. Tih kan hmu a. Kan taksa hi awmze nei lova siam a ni lo a, Pathianin duh taka a siam Thlarau Thianghlim in a ni zawk a. Chuvangin thianghlim taka enkawl leh nun hi kan mawhphurhna a ni. Korinth thawnkhat bung sawm chang sawm pathumah chuan, Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah a thleng ngai lo, Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lo vang, in tuar theihna turin thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam nghal zawk ang tih kan hmu a. Mipat hmeichhiatna hman chak kawnga thlemna te hi kan tawrh zawh loh tur thlemna a lo ni lem lo tih a chiang a, chuvangin mahni inthununna hmangin kan lo hmet bit thin tur a ni. Tarlan tur tam tak la awm mah se, tun atan chuan lo duh tawk ta mai ila. Bible chang kan han taran tlem te atang pawh hian hurna leh a kaihhnawih laka ringtute rilru put dan tur chu kan hrefiah hle awm e. Bible hian mahni inthununna te, awmze neia nun te, sual laka inlak hran te hi a kalh lo mai ni lovin a sawi uar a, kan zawm tur inzirtirna a ni tih kan hriat a tha ang. Thufingte bung 25 chang 28 ah chuan mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni tih kan hmu a. Hei hian ringtute chu inthunun zo tur kan nih zia leh inthunun zo lo te chan tur rapthlak zia min hrilh a ni. Heti hian khaikhawm ta ila. Bible zirtirna tarmit atang chuan mipat hmeichhiat hman chakna rilru put hi chu mihring nih phung ve reng a ni a. Insumna tel lova mahni chak zawng apiang bawh ruak ruak hi tisa leh thlarau lama chhiatna nasa tak thlen thei a ni. Mahni inthunun theihna hi chakna ropui tak a ni a. Awmze neia nun leh hmathlir neia hun hman hian zalenna te, thianghlimna te, muanna leh nun rah duhawm a chhuah thin. Bible hian tisa chakna rilru pu lo tawp turin min hrilh lo va, nawmchenna mai mai tura a taka tipuitling lo tura kan thuhnuaia dah tur erawh chuan min zirtir thung a ni.